Ton riat lor khom by RC apa thil eng mak he chanchin karan soi hi mithiam le journalist lampang poina an chui chua theilo ania akum chi ka hreta lova kho chhaklam mun pakhata chuan ranin koltu then khaten bong an khal khoma tlai khat chu tianga bong an khal khom lai chuan an pia mual thum vela tlang pakhata tang chuan eng mak tak mai pakhat hi aron ringot mai ni chu bong khal khom tu tele he khuwa huanen kol tu te chuan an hmude vek maya he thileng mak tak mai hi enge ni ti hriata har khopa le atanga fit somni bor vela chueng chu reng maya mitam hmutu te soidan chuan he eng mak tak rong hi me al rong angani antia soifi angai na han relawani chung ko pakhat chuan he eng hi an lo mu ve ni oma a hmutu te nan soidan hanta langila tlai lamani towa kan hona tanga kan holama chuan eng mak tak mai kan hmuwa atira chuan mi mei hal thlok ani kan ringa amai ro chu aumna hmuna hian eng mei khuma bok si lowa chu eng mak tak mai chu achang ron hnai dewa achangin ahlale deuh thina ni hantia chu eng mak tak mai chu tlai tin thimdon hnaya hian ron langta thina fiatum tu te chu chulai hmuna anwakal hnai paule chu eng chu ahlave tial thina mithiam tak tak te roin chu eng chu enge nia khoya tanga ranin siam nge ti chui tumin an beina san hleya an ngai dana chuan tlan kang tur a in siam ani an ringa lelama mihring ni lo thil dangina an siam ani ring pol te po anom bok he eng hi khoya tanga roin tran nge ti le eng tianga ronin tran nge ni ti hi mithiam te lu ti hai tu berania kumte lo tama chu eng mak tak po chu abo ve ta ni amai ro chu tun thleng hian he eng hi khoya tanga ronin siam nge ti hi zona lian ber le mak an ti ber chu ani reng to don ani zawrama thilton he thil hi ka thian pa ton ania ngai thla kanom jok nan ka tonangin karon da dona zan khat chu kan veng mun pakhata hian bethel tlang kan ti maya hian tong trai turin ka thian tang tanen kan kala ka thian te chu dora an ko ya wangin keimain ka kal tumna chu kalau juk pana zandar ko bor vel ni toin ka hria a mun ka thlen ma dewa chuan kom chaklama tang chuan lung hian miron vom tamaya kan kir le lukanga dor le bethel tlang hi a in hlat ve deuh ti milo hria sakula chu tianga min han vom chu hlo ena ka in lova min fiam ani ringin ka ngai ven vak lova ma se miron vom lea ka thin chuan a tuar tangang lova miron vom na lung chu ka chhara kanin chiang chu lui kam vela lung omang chi hi lo nia makle de mai pakhat chu miron vom na lung hi kaum na lai vela karing lova a pho thar la hu dap mai hi ni rewa ka han vom let lea miron vom na ngai chi achia chuan miron vom le ta ni chu ka thawa chuan min mana ka mul thi te chu ading uai maya khoi mo tanga milo en reng tu omang hian ka hretlat mai bok nen thinrim na ai main hlo nain miron tuama rang takalet lein ka thian te ka tok ta hlo mai ka thian te chuan hlo nei wan ang ve imit menga chuan a mu thein a hriat thei tlat mai tin min bia ke chuan engmani lo thoin ka lo changa ka thian te la mi doi chi an lo ni awangin ka soi chuak du lova he thil hi ka ngai tua chian le ka mak ti na le ka hlo na hi a in zat reng o me kapuina thil ton min hril hi han sei thun zomila he thil hi kumsang kha zakwa somriat pakhat kuma thil thleng kapu te khuwa kumsang ni som pariata ka kaltruma kapuina min hril ania amana soyang hian soi tam aila inrini chahnu nia ka silai chu ka oil thata ka hanin ti fai zoa chuan ka chofun chu kala kanaw nula hnena chuan thochana kalo ho ang ka tia ka kal ta ngala tham ka thlen chuan khuwa chu athim tran deuh der to mai sachang tur ka nia wangin ka chofun chu harima nei dona wangin ka ei ta ngala kei khama chuan ka sachana lam tur chu ka pan ta ngala thingkung le hnim te po ala tam khop mai khati lai kha chuan
alango thaviau mai boka ma se sakhi ek le ke hniak ka hmuna bulluk thingkung lian tak bulvel kha chu a fai de ubuk maya na thel pakhat te po hmu turom lova thingkung lian tak ania chunglam han hoi chopon a san zong om vel a hriat hlei thei lova a zara lianin hruite po aron uai thanek hnuk mai bok sakhi nu ma ka hmu wang chuan aron kal le ngei ka ringa a chan chu khang lai hun kha sakhi ei du chi ara that lai takania a chak thingrem chang lai biro deuh hlavak lo sakhi kalkong lo tur om vela ka ngaya chuan ka changa khuwa po thimta ka thungoi renga sakhi chu ka changta mejuk te po ka cha khop mai ma se sachang ka nia wangin ka zungam bik silawa zandar sarivel thleng chu ka thu to ome thomeng ma kala hrelowa thala chu a eng huk maya ngo thingzar kar tang chuan a eng zung chu aron chun thla phut maya leipo a en lai chu alang chiam hlum khop mai ka zunaron chuak ta ka eng lo chu zoi te in ka phor zan zala thinga chuan ari lo thayang ber chuan ka zungta kai brei to boka anwam huai huai khop mai ma se chuti lai chuan sakhi pachal aron lang ta phut mai le ka zung laklo to sia ka chet hlek chuan ka thoma hriat mai ba ka zun rim chu a hriang ti ka hlau khop maya ka mel kar maya zun chu ka zung zo to ka chengam to lawani bere nimte chu a hnim kwal den dena ka zun rim po hriani om tak chuan kalam ron hoi deuh hian alu chu aron tun sha sha maya ka zung zo to nen a hrilawani che kang chu a tlan pha bik lem hleilowa a hnung lamin chhon zong hian a omta alu lam chu thlaeng ina chhun thei ro lama chuna da a hnung zang lam chu kala hmu chiang thei khop mai zoi muang ina kal hla tial tiala thimzinga chuan apil lu ta dai mai le aron lan le tak mai lo wangin ka chengam to lova ka eng lo chu dim takin ka thun thanga la ka silai ka huana aron lan le rualin ka kap nga lang ka tiril runi ma se dar kar khat nu vela po chuan aron lang le tami lova ka ui khop mai kain ngai tua ro ro lai chuan sakhi thom ni haulo ka hreta dai mai le nula nuiri hor horri ka hreta tlat mai ni chu engwanga helai muna tunang huna nula nui thom hriange ka ni ti ka ngai tua chuan keima hlauna haronom tranta ka khur der der mai na samang kheng hian ron nui le ta voi le khata nula nui thom chu are ta mak maya thingchang nui thom omna lama mi te chu an tliak ta mok mok mai bok thingkung lian pui mai fai vuk ka ti kha kaumna tang hian a hlavak lova kha thingkung kha ron tlu turang mai hian arita chua chu mai ni chu ka hlau to lutuk chu ka chengam to lova ka tiril hi min fana ka khur der der maya ka silai wonna ka kut po chu a than luam to mai le chuti lai tak chuan ka sakhi mu akal riam na lama tang khan nulani om tak hi aron kal phei chut maya aron nui thler duaya tha eng chuan a oma chin hnuai lampang chu a chhun theia a hmelero alang theilowa kalam hoi tak chuna ron dinga anui thom po nula nui ri ani to lowa patling nui ri chu ang ma to zo kani voi le khata anui to mak maya akut phe ka hmu man mi lo hian mi lo ko kring mai ni chu adingoi renga kei ka thungoi renga ka thlan hian miron bol zoi mai bok tle minaron dak chuaka a hmela ron lang tranta phok tak hian a menga anui then thu mai bok patlingo hian ka mingpum chon miron kota heta hian ipa po ron kal to lo turin ka ti kha tia soya abak chu engma ka hreto lova ni khothelawin ka om chu ni ta der mai le ka harle chuan zingdar nga vel aloni to ka thut na ngai renga khan ka lo la oma ma se ka khuwa chu na sa takin lo sika ka thil mu kha ka hre chhuwa ka khuwa sik bok nen ka khor dur maya theilawin ka thowa kan thlam lam chu pan ka tum ta ni kanula mu na lam kha kalkong lam mania wangin hre takin kapal tlanga ma se engma ka tong to lova zingkar ni to wang te po niang ka thayang to ka chakin ka kala ama tlai lama ka kal thak na kong ber po kha ka hre thiam to lova thamani to phot chuan ka tia
arim chang lai pianga kain su chho mi to mai ni tham ka thlen chuan kan ri te ka rilanga kain song bol tir theiang ka tia ma se inrini tlaya chuak cholni ria thotana hotum kania cholni mangin kan lo thenama mi te zong chu an ho vek tawng ti chu ka hre chuaka ka khosik chu sa nei ma wangin thlama chuan ka lut lia puan pante kan da sa chu lain ka sina ka borwal chuan ka chaw bok nen kamu hil chu ning ani ngal dera ka har hun huna ka hong mayang ka chawe mai ka teril runi ka har le chuan tlai lam ni tlatur chu lo sen phu to maya ni lengin engma hrelovin khosikin kamu hil lo ni avot lutuk chu ka thowa mei ka chema ka khosike ro tlemin azia deuh to ka ho pe do lawani ti kain thra thiam ngala zandang ria lero ka thil tonte ka ngai toilet lein ka hre khop maya thambul velami chu thlai tle ma zong ka la khoma bu fai sa chu ka chhum pe lowa thailong chu ka baya ka hop ta ni khuwa po chu athim ngal der maya zantira tang chuan thla po aron eng le ngal phut mai le muthil le ngal mai chu ka tuma ma se chhuna ka mutam em awang le zantir chawalani awangin ka mut chu chuak lem lowa ka mei chem chu amit tiala kamu meng renga kain ngai tua neu newa cholni manga sa ka chang kher chu kain chhir tan ta khop mai le ka mei po chu avam lai tlem te bak ade to mang lowa taplam chu ka hoi renga chu ta chuan le ka thil ton chak lo ber mai ka tong le ta pon lama thing ro kan rem khom chu aron re ta ker mai le ka hlau lu tuk chu kalum ngal pup maya thing ro chu ain khong re ring tial maya kom thlang lama chuan thei pato pa vom thla kang mai hian kan thing da khom ho chu fa khate te chuan ari thata fu mai ni chu a then chuan thlam bang te po chu aron deng ri le deuh dot thina in ti pachan chu a hun ta in ka hre le nu noa ka silai chu ka ban ta ngala tap chhak lama chuan ka thu ka nga ka silai chu me pu thei ngal tur hian ka hum ran maya ma se ka huai sen na chuan a dai chuang lowa ka khur dur tho mai pon lama thom chu re ta in ring renga ka omlai chuan thlam kong khar chu aron ri tarek rekani chu zoi muang hian aron hong triala kong ka tana kan man hi dap maupuma chebe atol thea siam thleng re lang khania ari tria maya ain hong kim ta ma se tuma kong ka zona chunan omlowa ka khosik chu aron tran le ta boka kong kalam chu ka hoi renga ka silai po chuan ka tin chuang lowa ma se tuma chu aron lu chuang bok si lo makti le hlau tak chung chuan ka en rengot maya ka mei chema mi to wang chuan thlam chung chu athim deuh rui to mai kong ka in honga tanga thlaiang ron lu chuan kaum na thleng trep hian aron chhun thonga tuma ron lut anom lo wang chuan ka huai sen na zong som khomin ka ba khar le nga tiang ka tiril ruwa tho tuma ka kut veilam ka han thla innem khalpa tho ka tum lai tak chuan tuma ron lut ka hmu lo lai khan aron lut tur chu alo lut fel der to lo ni ka ba na tak mai chuan aron vuan ta chat mai le ka phuna chalu tuk chu ka buai mup thei min von na chu lungpui lian taka hian ka ban hi tron bet se thei pato patal po a che zo ai lo turang vel hi nia abak chu engma ka hrezui ta lovani ka harle chuan thotan jing chu alo ni ta kan ripa local chuan thlam kong ka in hong reng chu lo hmuwa tu manom lo ni pon kan nam khar sak ta lange tin alo kala lo ni tap chak bula puan po sin lawa silai huan reng sia kalo mu reng chu meran boy so malo ni ti chuan kholama chuan kanin chom ho ta ni naute thom rak thak parol ti taka kana wangin kolasi veng pakhata hian in kalua ve roi maya kana hi na sang tak ni lem lo ma se keiniang zirna lama sang lua lo ho tho tok le kolasip omna om chun hani mi awang le ha le chawpo soi hlei theilovin tho bor trul fo thina kain lua hi anwang ve phian maya atira phei chuan in ben bel ve deuh rel ruk chungin ka han chei moi ve dewa
kau te hian enge mo chena an bung ruwa ka kol saka wangin alua man po hi a then min tum sak ve boka chutia innuam pa ngai le fel fai do zo ka hanin vom lu ta ka chuan thla po muangin ka ha dam pha hle maya arui hlo zuk le hmuam tingai lo na chu veng chunga po tlangwal fel tia soi kan ni ngal de maya le lam taka chuan anuam ve phian zele thani thum vel chu in nei tu te nen po lungrual takin kan han omren ro na ma se chum hinu do loka chuan electric le tuibil vel chungchanga chuan kanin bakai chho zau zawa katan po hanin hnial puinuam te chiam lo ma se meter box walo le mangai lo na chu thatinin anei tu te nena zat le zata enjoy semreng mai chu harsa ka ti ve kher maya thule la manga kain ral sai tak zau china chuan indang zonga chuak mai tu chumin ti tange ngeya keipo chuan lom takin kalo dong song maya ti chuan ka thian te le mel hriat hnai vai deuh te chu in ruak min tapui tur chuan ka ngen tangut maya thachan ve liam tia chuan veng pakhat kil khor le mong angreng taka chuan in ruak a om tho chu miron hrila chutia in nuam tak chua san wanga veng kil khor le mong tak mai hain phurlu le te chu hre viau maila in nei tu te lam ne na kan thuin mu thei tak lawa chuan hre tak chungin chuin tlabal ve taka chuan ka han loi lut ve don chu nia a mun velen fia tur chuan kan kalta rinain thalaka kan enai chuan alo tlabalin alo trop hle maya lualo run ti taka a hlui hle to mai bok luaman la chu alo tlom na samai sia ain nei tu pa la hi parol ve bok niin aniero veng danga om dai maya a melen mai chuan pangai sam le zudu ve takani nge yang ain chu asam type ni na chung jok hi zirlai unami pa pani hian an lu avea ia ro hle maila du thang thei din huna ka din miau si lo wangin chumi hmuna in phurlu tur chuan thu kan ti thluta parol dang ang lo takin bungrua ka nga hleya keima tairo atlem hle thung bungrua ringot en chuan chung pui pem tur po ka ang ta veang kain vom luna in hi an soyang tak tak chuna mong hle maya mi zong zong kom thlang an ti ang tak tak hi niya veng monga in top na de bera tang po chuan la ve fe mai step a chuk ngai niya enga tinge alua pe jok tia milo soi po om se kamo lo ve do thu sam lovin lung thu jan lo ma se kain luana masa nei tu tenen kanin mu thiam lo ema wangin keipo chuan aranga chua san ka duwa chuwang chuan ka chua theina ni pho chuan khoi hmuna po omila ka poisa to lowani bere ti chuan ka hanin rem fel ve ang ren ro na ka bungro then khatte chu saju velin anei chiat lo nan ka pek tha ka man khop chi ka in chop ve ni zana lo ni chuan veng mong ti taka aran nung thomi lo vela tam hle maya achangin sajutlan thoma omle zau thin boka kein chunga unaw tela an khuwa thingtlang lama an ho hlan alo ni ve bok nen mishing thom chu are henare tlok maya kabab chitla chu aeng powar chi ni lovin a eng nge mai kha nia awera la chuan tho chu an fu deuh thu mai boka venglai li deuh laya parolai chuan khohar chu azwal du te khohar takle hreum tiro taksi chuan atu khowar chu ka ngak thleng ve maya hreum tiri maila a tha nga nan tin kain ne ve thei zel maya atu ka chuan ma taka thobin na thok tur chuan kain siam zunga chobar sokin ka bike nen chuan kana thona lampanin kain hol chuak ta kana thopui ka thian te hne na chuan in lua tur min zon pui tur chuan ka tita zela an mu chuan poisa po pe ka hrelo thu ka hril ve zel boka ma se khopui ti taka du huna in lua tur van zia chu kan hre theu ome ti chuan kan ban ve le ken lampan chuan ka hoa ina chuan ka theyang angin ka bungro te chu ka singsa zanria te kai fel hnuwa chuan tukber bula thuin kom thlanga hnim pikle kortea tui hokin a hnol khom hnim na le thingbung le thimbung le remrum te chu thirin meizial chu kapak tal mai bok parol sana chu akal muang du bik anti ang hrim hian muthun ni oma sana ka han en chuan dar kwa vel or chau alan mai sia ti turam hek lo le phone khoi pa chuan mutzai ka relta muhil mai lo chon phone chu ka kheu mel maya
hua cha vela te chuan kalo po tui deuh nge sana ka han en chuan zingdar khat alo ni reng to mai muthil tum chuan kan chhing wanga kar lova kamu hil zui chu hani deuh dera ma se kamu hil reilo zinglam dar thum bor vela chuan ka kom thlang lui korte tang chuan note trap thom ka hreta tlak maya ngai saklo tumpo chuan beng chu a ve ro riau mai le ngala ka tho chuaka ka flashlight te chuan kan hol kual vela ma se engma ka mulova thompo chu are maya kamu lea reilo te a chuan kamu hil ve ta atuk lama po chuan dan pa ngai te in ka hnalama bok chuan ka tuan le ta mani in lama hoa zan re le kho har thak takhan ma chon chu ka hu phur le maya tlai lama lo ni chuan ka ho main ka chung te na ka penga mania erong in bol chop le ai chuan ti in kai ve ta ngala choi khama chuan kain lua chung chang te chu ka hril ve lopa anni po chuan indang tha jok nga pa na na tha tho lom ti in milo chang maya kan ti borbor lai chuan dar ko lo ri reng to mai riak mai ro I hona tur hla sia thlemna an ka chu tor har viau ma se indang han ria bo san dai chu ka hre ve tum sang bok sia ti chuan karunin kho har tak pan chuan ka chuak ta ni in ka thlen chuan ka in thak fela engdang ti koi to lovin ka khumlama chuan kamu phei ngala ka chaw bok ani yang reilo te a phone po khoi man lo chuan kamu hil ve ngal maya ma se kamu hil reilo note trap thom bok chuan kamu tui lai chu min ti har chiang kher mai le khoi lai zo te trap thom nge moni don khoi lai zo te trap thom nge moni don ti la ani hau si lova note trap thom nge ani ka tho hlol maya light ka hanona tukver lam chu ka panta in chung enga wang chun pon lam chu athim cha hle maya mitlong chuan eng chu a mu thei lova tukvera ka da ve le a chuan a re le dai thina ka flashlight chun phak chin chu kan thlir kwal thuaka engma mu turam si lo thom dang lam la hria turam si lova thereng le ran lung dang thom bak chu engma hria turam lova ka beng cheri mai ni ringin mutna lam chu ka pan le ta light po ka on tlang tang hala ma se kamu hil thei ta reng lo ngai thalo na chuan min tuama lauruk na riau ka nei boka rei vak lo kamut men kur lai chuan note trap thom bok chu ka hrele ta tlat mai le note ril tram an han trap vakang hian angek vak maya ka thole ngala lai chuan thom ron chuan ong vel chu ka chuna rei fe chu mit ko ching me wa kan en hnuwa chuan fialo roi hian mu chu ka nei tange ye light en phak chin a toy wang chuan ka hmu po de uroi maya ma se note ngei nin ka ria puan var nain tuama ake tereu te chu aleng ve ara khongai lam ai ma chuan ka hlau ta jok atra tak ringa wang chuan azuk fiangi tum chuan chuk karwala ka chuk chau tia chuan trap thom chu a re le dai thina ka thin la chu ain thumron tluk to maya a beng cheng jok hianin ka hre to ni ka le chho lea tukver tang chuan ka en lea engma ka hmule mi asilo thom po are hena re le tlok thina doi zep tan chuan chu tluka hlo om chu om bi khau lo wang le sana ken chuan zandar som pakhat lo pel ring to maya chuta zet zong thimfa ten an thoman chuaring tial to ni ber maya kamu hil thei ta reng lo mai hlona chuan min mana kalung phuri chuan khuang puyang in alo oi tluk mai boka rizai chuan kain lukhup maka chuti maya hlona chu puan pakhatina ati re thei ani lova zana rei tiala kangai nat ngai haulo pathian thu thiang hlim bible po chuan min hnai tiala ka sak ngai lo gospel hla te chu alo lut sup mai bok pathian hla ka sakra drat lai chan lo te bok chu ron trap le ta ama ai na thom chu azia dewa keima la mai ro ama ai na ring thung sia lauril ru tak chung chuan thom dim theyang berin ka tho chuaka tukbera kan dak le chu ama ka hmu no te bok chu fialo roi hian ka hmu le ta a trap vaka akut le ke chu chunglama aleng ar boka engpo ni se tuemo misual takinan fa te an hu chi ani theya amun chu zukfia shim te ang teril ru chungin kain tipau khawa haril ru tong traina nen lui korlam chu kapan ta ni trap thom chu abang mai lova ke po chuan
no te tak tak an yang tin kapan sau sawa kal ngai lo na ti taka a hnim ang ringa a hnong deuh chup mai boka wangvat anom du nge yang le har sa tak chuan no te omna chu ka zuk po thla lai chuan ka chhun chianga no te thalia tanga thlanga vel mi ning yang mai mi ching hian du tho tak hen lo trap ro ro ya apuan chuan ka tuam tha boite iwa han khong ai thlak reu em tunge mo helaya thimai tura hnu chhia chele awa han rap thlak ve pomkang tamai lo chon lai na takin a trap bai bai lai chu ka thlir dau dau mai lo na ai chuan khong ai na chuan ron luata heng hun lai hian ruilo edik mei che then khat te hian an fa an rilara an tum ho lova an pai te chu an ron pian hian khoi ai motlan sanin an hnu chhia hei wang hian no te ruang chhar le no te chhar nol nol hi om chok thina chu tiang bo ro ka om zo zo wang chuan ke point ka tong tai motin ka lung chu a cheru hle maya ka flashlight chuan ka chhun chiang ta voile khata atap vak vak lai chu top thut maya muang changin alu chet mi alovin amit mu chu kalam hoi chuan aron herrema o thum zet mai hian horo imingai tu ka ngai lo aron ti tamai ni chu khaya no te pa ngai chu ni hau lo mai ke po chu ka phudor maya ko panga chuan ka per thladeu nol mai bok chu no te chu aron tho chuak ta ni chu ain tuam na puan te chu hlip thla kabula tak mai chuan aron per kai tanal mai bok azuang sang khop maya kamit ka ching tak maya votimi silo hian ka sai hlak mai boka arim chu a chenge mai mishing ti sa uirim ang chi a hian a ui thang ngar maya ka mai zona chumiron nim vut vut maya ring mang kheng hin anui le ta ain person le ngala ka thei top chuan kain lampan chuan ka bok chowa ka hlau boka niang ka wak chak ngei mai kalama wangwat hlau ru deuh khan holama me uzong wangwat ming reng reng ka hrechang to lova in ka thlen chuan khuma kain lukhup ngala ka khur hlok hlok mai bok ka panga savut mai boka ka khumbula na chhokna ka da mum thum lai chu ka mum ngal puk maya ka thian pa ka kola ma se a pick up thei reng reng lo sana ka na dar som pahni alo pel reng to mai chu tianga ka mut sai hlar hlar lai chuan ka tui mun chu a riker ker maya ka puan chu zoi muang in ka hlima tui mun lam ka han hoi mai chu nu pakhat hian nui riker ker chung hian thleng ni om tak hi lo sil nuap nuapa ka wa han phuna sa take rizai chuan rang takin kamit ka hup ngala ma se ka beng chuan chunu thom chu ka sekur maya ka thi thei mai donin ka in hriani kalung phuri dup dup te chu aron hriang ti ka hlau hleya chuta chunu nge mai chuan meichia o thum zet ni si hian hein hi chua sanang che ani lo chuan ni thiang aron ti cher cher mai ni chu a soi zo chuan thleng chu a sil le nuap nuapa anui ri ker ker mai bok ka hlau lu ta nge kamit sul sul maya eng thile mani hian miron zem chi chi ya re lawa nget zet chuan kamu hil ta ni thingphel chuata pen thom chu min ti hara khuwa chu alo war chiang viau to mai in chunga chuan an phumur mura in chung tlangwal te an lo honing e yang ti in ka hlimru viau maya ma se an thoma chuan an bungro then khat an thiara ang hle mai muang chang chung ka tho chuaka ka silang reng hle boka ni jana tui mun lama ka thom hria te chu ka ba en chianga ka choina thleng kar tira sirlawa ka da zong zong te chu angai nga in bal tak chuna lo la oma karil ru chuan min sil sak tak tak se ka teril ru khop mai ka in phi hara in chung te chan chin ngai chang tu chon ka chho ve ta tu tenge lu tu te ber hi hei ke point in hnoi zok hi mani lo khan karan lu avea hoi hom tak chuan ka han ti ya tlangwal pakhat chuan ambula tlangwal pakhat thu thleng zon chu kok pa in hei ka thian pa nen hian kanin lu trauma ke ni po kanom na la re lo ma se kan college nai dewa in lu tur tlom dewin kan hmuwa in son kan tum tamai ni hi tin tha tak chu mi lo changa karil ru tak chuan an chua phei chuan zan lam mol chu riana chi ya ka ngai to lo ngala engemaw chik taka ka ngai to lai chuan tlangwal chuan pu lo thulok te heta hian ti pain min hruai pheya email ka in khan engemoi tong ve tlatin ka hria zan lama ti boi tu tong ve tero aron ti tol mai le ke chuan chang lim lo chuan ka hoi phok hru maya
chu tlangwal chuan ke ni po kanom na la rei lo te reng nen ma se kan lua zan khatna tangin note tap thom le nu pakhat in ro sa thom hi kan hrenga la kan thian dun chuan hlau tak chung chuan kanin liam ve maya ma se zan khat mai ni lo zan tin mai min ti boi renga mu thei si lo hian min hel thuaka chu tiang renga mu mang lawa zan thum zan li lai mai kanom hnuwa chuan kanu le pa ten min ko ho thuta ka thian pa po anin lama ho veya ke po kan kholam chu ka pan ta ni thian te kal tlangin in lua tur kan zong kuala nimin khan kan college bula lua tur min lo mu saka man mo takin kanin thian ngala ni hi aron ti chuan ka chiang takur mai le ke po chuan zanama ka thil ton chu ka hril veya an hlau kher maya tlangwal chuan kapu nongpon chua san wat ro ani lo chuan zantin anon te boyang che ati tong maya ke po chuan chua san mai chu fin thak zo ka hriain ka ute chu ka phone ngala anina omveri mai chu ka dila anni po chun phal tak mai milo rem ti saka ka na po kal talo chuan in son chu ka in boy pui ta ngala thenom khoweng te kam keuna mangin chu in chuan thon tho lungchhia thlak tak alo nei reng mai